Oleh cibai ve kule tuntumayan botar download dan kan indona ni smart card kan tuna phone number hi kan in register lo ni kan register anga dengan kan mua te chuan kan register anga te chuan register zo kan login anga kan login zo wa te chuan heta i zik download te hian kan lut anga te chuan kan lut zo chuan kan ID number emo form registration number emo kha kan type don ani te chuan hemi hi kan ID number kha kan type lut anga chuan kan type lut zowa an hnuaia search te kan met le don ani han ta a masain hemi he mitam tak kan voi thina download chungchanga hian phone number nen in link anga ya voter ID tunlaya kum 2021 ami chauka download ta ini tika kan rele taila kan phone number nen in link lo te chuan download thai lo ni tika kan soi masadu ani lem kan ngak ringa hemi adu na download ta ya zik number tangpon from official number tangpon na download ta ini tika kan soi masadu ni kan soi tong kan phone number link ngai OTP lo thlenga ti chuan OTP kha kan mobile number kan lo thleng dona ti chuan kan OTP number chuan an hnuai enter OTP ti box chunga son kan chulu tanga kan chulu tanga ti chuan kan verify to mai don ani ti chuan captcha code khi kan chulenga ti chuan ten loading ta a te khan in download fel ta a ti chuan hi kan open le anga ya kan open le nga cheng han lo ta ni tunlai voter ID kan ti mai kha cheng han lo ta ni ole thir tu zong te in lo lok pui kan bai sia voter ID thar sim zong te ka phone number nen link theu turin kan riat tira phone number ne kan soi tong khan na link lo chuan download thai lo ni ti kha ka soi ma sadua OTP lo thlen anga ya OTP thlen tur kan phone number link ngai ani an OTP number lo thlen do chuan an voter ID kan download thai to mai don ani ole khati zong kha kan soi thei chu ni